Sudden troubleshooter bung thumna mel tamfe chu an kal to a filia te lo lam buntu hian a hnu reng thui tak chu a thu bik lo ma se green ate malo ka chuan lui hi a oma lui le anom na inkar chu le thil mun hi ania tu chui po chu har sa ta vio mai chu wangin green a chuan lui chu thlen zeta al mishing chhuya chuan luya kan le kan lo en thai na shia lui lam panin an sakor chu an tlan tir ta ngala luyan wathlen chuan bong hnu le sakor hnu te chu lui ka ma chuan alo chik nuk maya green a chuan ngun dewin chung hnu te chu han en kwal vela filia chuan jim khatiang zinga engtin nge min kap tu sakor hnu kher kha ishia theyang tin han zota shedan ol sam tak om veya long ai tu vete green a chuan han tia vau kam chungun le zoli an han en le a helaya hian helui hi alan atia filia chuan alo oi lo khopa chu asakor rong po isoi thei ngal done lo ring lo le oi lo mel zi thian han tia green a chuan alu lo thinga shilpo ka shil thei mai thei che sin ma se ka shil lawang che chukla han en vete tin fili chu han soma filia chuan han en thuaka sakor hiak pa ngai ve mai ani han tia ma se green a ero chuan ani lo en chu ien nge ya mu tumin ien lo han enon le te han tilea filia chuan ngun le zualin han en le ta sakor hiak velama chuan enge modum hi aoma akutina zukdapa hling khau tak aron phor chuak ta ama po chu anui ta hok hoka jim min ngai dam ro chuti chung po chuan engtin nge kan hu chui pa hi ani ti hriat thei ding green chu han zot le a han ngai tua ma la he hnu hi nimina mi chu ni se dai tla le khovotin ati zop to anga ma se ihli ngan phoi te kha ala hul haka chu wang chuan karing dik lo po chu ani theya ate uber ani tlat si kan chui zel turani green chuan han tia lau thong takian filia chuan ra le lam so chu sei brara mani to alo ti sapa filia thu soi chu changlem lo chuan green chuan lui chu asakor adai tir tangala filia po chuan ngoi rengina zui ve maya ra le lam chu re lo te an kai tamaya an han kai fel chuan an pi elok tlang ponga thilin ta ri an mu thei ta rangzet hian green chuan ava pan thuaya chu thilin tar chu han chiara hei hi serbar mani heta leng lut tura som ini lo chuan girlero ti chu han chiara an nel om hle mai green chuan han ti zuya range omna lam chuan pan ta mel ni velan kal nu chuan range in chu an va muta green chuan fili ikut khai pok ruk bula khan da reng su i mu velo mai theya kotlai khu en la ompa ngai ang chuan an omna in chung tuk verami khuan rifle akenga kan lam hoi zongin akeng le ngalani han tia chu changpo chu ani lova lui an ron kai phata tang khan an pi loka outlaw pakhatin Winchester rifle nen azui reng to ani range an nai ta ti vele azui tu chun asakor chu han tlan tira green ate malok fitsom ni vel nimbuk phena chuan adinga green ate thian dun an lo nai vele chuan che to su in puak ruk le in silai te kha leya da tharo treng zet hian aron tia thupe tuan han en chuan patoilam sanghet tak kar khatvel muimul po ziat to lo ni mai om hi ania a thupe koin an puak ruk te chu an hlip ve mai boka leya chuan an thlauta an silai an pai thlak zo chuan enge indu ti in green ate thianun chu han zota ganisona biak kan du ani green chuan han tia chupa chuan eng thuwa mo han telea ishiat te chuan in pu chu ka biak kher po angai lawang chu green chuan alo ti veta si mai chupa chu thin ur maya aron nai pheita green na ka chuan rifle chuan han nora green la chuan poisak omlo mel takhian lelam a hoi sandai anui nge green a hoi lai khan rifle kha atol suna chu man tupa chuan han ho non le atuma ma se rang hian green chuan rifle ngul chu a phi sak ta thut mai
aman tu tingana shelo chu asakor chunga changchon a zuang thata a puak ruk phoi a han tuma ma se sadena chuan ama rifle ngein alo tin reng to mai sia amang ang chu ameng na satamaya grina chuan musit mel deuh takhian ivan tla hniam ta ve feel kan silai te kha han char khom ro le hei nangpo ipuak ruk paina kong shen kha phella rang deuin thlau nga ro tin thu han peta chutia thupe ka nga han ti nu chuan an mi man le ta chu man shwai tir ta sebaren chu an pan pui ta ani film khur takin kalro nichina min man masak zo ka wang khan katha khurna sania tin han sei cha ivela an mi man pa chuan green chu han en le zuk zuk thina sebaren scott an thlen chuan ren sa lo omte chuan thil a fel lo ani ti an she thei ngal pakhat phei chu rang dewa in chunga silai lak tum niom takin atlan lu thut maya ma se green chuan akesir ve ve rifle khan avaka mana chu pa hlau chu ading choi mai chuta an min man pa hena chuan chesu a han ti zuya ren chung chung an han thlen chuan ren sa veranda hian mi pahni hi an lo dinga pakhat chu densia ani pakhat dang le chu putar lam deuh to pasang takhi ania green chuanganisona iniem ti hinan zota minute nga chung isilai kha I thlau thlang lo chuan I thiang ti shero tuna sana hi ka endona minute nga chunga isilai kha I thlau lo chuan heta tangin a zonin an zon chugang che rents nei tu ni om tak zok chun aron tia minute ni a thlen mai nang le den si hi chu ka ka phum malang cheu chu wangin a du lo mai la ka thu soi hi ngai tha thamai la engma buena aum lawang ma se ka tiang I ti du lo ero chuan ti pain green chuan arrive fulina hantinaganisona chu thu soi tum ni om tak khian han ang zuawa ma se soi tru a shelo aniang angoi le ta dai mai reife ain en kel kol nu chuanganisona chu adol zo ka atang tange nge a ani le I thu soi du chu soila ma se soi re lu tuk su hantia green chuan filia le susani an lo lam bun ani thu le anuan suidar zong zong te chu han soi ta phiar phiara chuti lai chuan in chunga train tlangwal rialam deuh in thuam luk fe mai hi alo pen chuak zan zan mai chungit itu soite chu severance ne inzomna anem ni aron ti chuakaganisona chuan afapa chu han ena green hnen a chuan ka fapa Randolph ani hi nie aron soi dikngot mai enge severance ne na a inzomna chu alo ti ve ngala green a thin chu arim tan ta hle mai mishing heng no pang pani kap tu hian yawa pai kholama apan lo awangin severance lo chu pan tura nei lo ati ta mi amai le Randolph apo chu athin rim ve ngal maya chu chung no pang pani kap tu chuan aka nu chuan severance a hian alokal iti tinani mo alo tilui ve ngata Randolph atu sei chuan green chu engtin ma khoilo chu Randolph ril rute tak te nei chuan athin rim zual pha tol tol ngeya apa hena chuan kapa severance hian mei chia tele zelpo ka an mang hepa hian atina ania Ivan ngai thei zok ve hantia Randolph thuan soi chuan apa chu Randolph thuan soi chuan apa chu ati thinrim ve ta hle mai heng ren ste na ho hian melma an nga emema chung ho zinga mi de chu an ninge yang severance hian mei chia kan do ngai lo ti hi siang che aron ti ve ta kapa thu soi chu isiamo aril ruwa hian man lai tlom ngai an tiang reng te kha alaneya ma se athem te pokani velo ti shero heng thleng ka hlum lawa in local the chu in vane le mai poisa sen pani in Randolph chuna ti man chawa rang taking green chun ai te chu alo zen vata poisa sen pani chu aron phora heile poisa sen pani chu engtin nge nita ang ti pain Randolphganisona ma chuna va thetaganisona chu adang ta sop mai apa hena chuan kapa hetiang thil hi ingai theidon emni an tingota apa chuna fapa chu han ena Randy lumiti chuan mundanga kalson ro thu tak tak kan soilai loin ro tei vet su tin mi chaw ngai su alo ti ta sak maya afapa chuan kapa silai ka thiam ve hleinem zakdeu chung hian a han tingota chu wangin
kap thiam niom takin tong po tong su tina pa chuan azil le ta zel maya chumi nu chuan green atenen chi bai in buka an mingte ahanin shil tona chi bai te anin buk zo nu chuan Ganison chuan Philadelphia chungun deuh hian han ena phung mu emoti mai tur hian a phude ozok mai din po chu ading thamang theilawa von tur azong ruai mai no pang hming dik tak chu han soite ati tangot maya kapu kaming chu Sloan Henry Sloan anie Philly chun hantia Ganison chuan luthing chungin email ka han mu phata tang khan manaya ka mu to mail ka she chuaka kamit a fia to lo wangte po niyang tlailam anita a tun ma angkha kanita lo aniyang green ka fapa ang te huam kha chuan Saber Rens hian tong kan thla da lawa tin atu soi thren kha te chu adik nge ani ti chu ke point karing tuna hian nangni hian thuthar engma min shil shan palo chu wangin kan Rens hi rang takin chuasan thuai ula kadu Harris anena chuan afanu aveng him zawdon lo ani chuan Rens pona wa chua tir su se ti shilla nangni green inaw sen ron kalpuinen hian shia ula heti mai chuan tu hnuwa chuan ka chuat olawang cheu ka haute hian an mu na kap tur chewin thu ka peto don a hantia green a chuan apoi hle mai ka thu soi kha ingai tu chiang lo aniang mi pa ngai tura ka ro chia ma se ilo ni lo hi le ka thu soi tur hingun dewin lo ngai thavete Susan Harris le Philly lo lam bun tu hian Saber Rens ron pan lovin khoilam nge apanang ati zo vele chuan sakor chu Atlantic ta Philly a point azui ve ngala Ganison chuan han san le mana du te lul nen green ate thien dun kal tamai chu poya tina thinarim maya densia chuan mi pali ka shuayanga kan va zuyange thu noi rola chet moi jok zirtiran ngai ani kha ka va zirtir lakange nakina an local le huna omdan moi jokina nom to anga lo tivata densiarin lo ang takin apu Ganison chuan thinrim zetin ka soi to angin meichelaka abura kan siam ngai lo chu tiang bokin mi pani lek laka mi panga aru ka ralin ka tir don bok heklo kati hun vek a chuan in thumna om ho lawin ka beang chumi ma chuan engma iti turani lo tin den si chu how ta shep zoka den si apo thinrim ve kher mai ma se in hlofa ani miao sia ati ngai na shilo chuan kapu ithu thule tuilo zit hian han ti shama I the ngil pal lawange Ganison chuan a han ti zuya chumi nu chuan Ganison chuan Rens in chunga chuan a lut ngala densia chuan huat na men loina huati shia reng hian apu chu a en zui wanga chila chak phara akalson veta Rens changa anlan theilo na mun an thlen vele chuan green a chuan a sakor chu ati ding thut mai Philia po chuan a ding ve ngala Jim enge ni tin han zota Nichin khan kan kalchan ber lolam bun tu cheu kha Saber Rens sa khan alu le lu lo kan shemi alawa chu wangin ka kir le don an sakor ke ka ven dik vek te ang tin a chang le ta dai mai Philly chuan makati maya green a hian arsila ka tum don ni chu tiru hialani Jim iata ni an lo man ve che chuan ivunan lipanga isa chumulukol Atlantic rang a hantia man turin komdon hleinem green a chuan hantia Philly a chuan chu tiangani chuan ke pok local don green a ero chuan oi lo khop mai Philly a chu a hnial ta zoka Phil poruka chu ithiam veo to po ani mai thei ma se aruka thom dim taka kaldan ka zirtir lo chia chu wang chuan local ve lawin sakor hi lo vengla kalo kirle chuan rang dewa tlante po ka du mai theania lawin ring rengang che ti pa chuan birungna turmun thlengin Philly a chu a ko mu veka chuta Saber Rens lampan bok chuan thom dim min a kale ta ni chutia green akir le lai chuan khua chu athim to a Thomas yam lo phot chuan han mu mai thei ani don lo ti ain shebok a thei anga rangin sakor dana lam chu apan ta ngala kong kharbula chuna dinga sakor in chunga tongri chu a sheta ngala densia o ngei mai chuan cho pela ngun takin zu tang che ati chu a shetheya iduang chuan ka tiang ani Jack Maldo sakor hi engtin nge kati don tia azona chu green a chuan han shelia Maldo sakor kha chu cho pela tok densia chuan han tia
chumi nu chuan sakor in chunga chang chon lo chuak ta Rens in lampani nakal ta ngala in chunga chuan alut boka Green chuan thom dim thei ang berin sakor in chunglam chu apana alu ta zan mai papakhat sakor lo zut molmo hi amua chupa hnunglo ka chuan avading ve ngala chupa chu alo le hoithut chupa chu alo le hoithut maya Green ahan mu chuan eng atiman chawa Green chuan abeka tak mai chuan poruk ko min achuta char mai atlutur chu aban le lamin alo dom ding hala chupa engma shelo chu anuk son ngal wat boka ama sakor chu ngun zet hian han tap vel tan tani chu sakor chu atlana sa hle ani ti shia takina thlanin avun chu a hu de uvekani chuta ake chu a han tap le a ma se amu be se ber hling kha chu alo to lo ngun le zolin sakor ke hnoi chu a han tap vela hling chunna chu la she theina in ringa ma se ti so hlo ema wangin maldo sakor chu awa en le ta ni a han chula to in maldo sakor chu ni theina shelawa akal san le tamaya a sakor el masak bok chu a han be le ta reife nu a chuan chu sakor chu lambun tu sakor ni ngein aring tatlat mai ma se tu sakor bernge ti asian miao lo awangin achem te aphora chu sakor ke sira chuan jeji ti te tak te nakhera achul hunala en le atan atiril ruani chumi nu chuan Green chu se barons atang chuan ai sa sing fele ta filia omna chu reilo te awathlengin J insurance lampan chuan an hong le ta zo kani